Tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zavain chibai levek ule tun chum video a chuan American crime thriller film munom tak Double Jeopardy ti hi toikim taka thlira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang libi hi pasal nei ya fapa kumlia upa nei to ni in an chung kwa te chuan Whidbey Island Washington a hlimle in ngai tlang taka cheng hovin en mai chuan chung ko om tak te po an ni ome a pasal ni ka chu sumdong hlotling tak ni in a chian chaber Angela chuan engtiklai po in a choi om reng boka an fapa te chu a fapa ang mai enin libi po in kongtam taka azang khai pui wiawani libi hlimna tibel cha turin a pasal chuan annu pa a hun thol nuam tak an man dun theinan long a ho thu te chu shilin nuami ti wiaw chuan kale sakang che te ativela libi chuan an fapa meti chungai to deu ma se a chian nu chuan keiman chatakin kalau en kolang alo ti thwai wangin libi po a pasal kianga chuan ngai ngam takin azin thoveng ve theidon ta ani en mai chuan nu pahlim le indu ton tak ang che ani in thilpa ngai lo emo rin hel tur thil pakhat ma om shan lo chu libi mu dan le thlir dan dik tak po ani MAHSE zanlai a chang har chuan amut na khum mai baka akota chuan thisen hlir muta in angai na shelo tak zet chuata te chuan thisen lo farze zuin mangang takin a pasal chu a ko chula longchunga chuan chuang chhuakin chuta chemte lo let reng chu chhara a hum lai tak chuan coast guard te chuan light eng takaron chunin a chemken lai chu da thangal turin anon shil tamai hemi nu hian a chin shat zui tur omlova bauta dai libi pasal nika zon be pui chu thak ngal ni in a beidon thak fu bok libi chuan beidong lova zong chhun zom zel turangenin khoilai emo chuan aladam nge karing tlatani ti MAHSE khami zana tuipui vot khallo chawang chuan adam chhuwa arin omlo thung si ani zan khathil tuwa a khovel in thak thleng thut dan chuan libi po tinatak zetin tor thiam har ati hle ani chuta ni khachu a lawyer chuan ron mu in atunga policein anron zuibok a lawyer chuan a pasal chu official takin thia ngai to ani thosoin nangma hi I pasal thattu-ah rin hlel ini bokani aron ti tamai heiwang hian libi chu police station a shwai ngal ni in a lawyer vek chuan bail po phal ini lo ti in boruak a chat deuh ma chu a fapa po a chanu bula omtir ri mai turin ati bokani libi chuan bangbo takin claim chukan inve deuh seka chuan kan muhil ngal mai kha ni a karin dan chuan kan pa khan enge mozaya tumanga a inti palan yang khawang khan chempo longchunga khan om pha aniang ti in a ham hai tak zet lawyer chuan thatlem teliam ta khan life insurance policy million ni hu zetin la a ni ka hi aboral ani chuan he thina lokna tel ber tur chunang ma ini ati zui nu phei chuan poisa wangin ka pasal kha ka thai ring ve reng rengem ni ti in libi thin rim lutuk chu anui azalek lek zo kani ti chuan le achung thu chu courta ngai to zui ni in prosecutor chuan libi in thiam lo achan theina tur evidence sang tual thana thlen lai khan long radio chu zai cha ani ti te coast guard ten anwanan chin lai po khan libi hian chemte alo la hu mani ti te baka a pasal audio record anupui minglam chunga mangang taka chanpui tu tur a aulai nge mai chu play zui ani boka chung thu engdiklai report nge ani ti po shelo libi chu aham hai chin nge mai athiam ang tok chuan in soifia ve in soifi hlim ve te chutum MAHSE a pasal thina a hlokna tel ber tur chu ama ani miaw wangin engkim mai chuan ama lam an ko ron vek mai boksi a lawyer tan po hanti chiam ngai na om ta bik lova heiwang hian ati lai a shiat mia lo thil rap thak top khok tia libi chu put huk ni ta in dan chuan thiam lo a chantir ta ani heiwang hian libi chuan a jail tan chunga a fapa lo enkol sakturin a chian nu Angela chungenin insurance poisa zong po ka fapa ming vek hian kada dona sumlama chuan buaina omlowang tia a thlem gyal nu chuan she mel takin ani po in angen na chu a pomsak ve ta ani atop nan libi chuan a fapa chu she tak chunga thain ka kalbo luk dona chumi chung chuan nu tei bula hian fille thu oi takin lo omang che o ate nu chuan jail lama chuan aliam zui ta ani
mel en reng po in libi chu mi hausanu ani ti shat ngoi ani awangin atan pui tur te phei chuan chu mun shom taka chuan tharuk em po om thian ring lo ngal pang MAHSE omna mun zerzela in siam rem thiam tak libi ero rin ai taka om thiam phianin midang ho nun dan le khosak dan ang chuan nungin a khosa zui ve thei mai ani achian nu Angelai chuan afapa shwain aron tlo de uzut reng boka chu chuan libi po atilim chin le a chakna na satak anei pha chin MAHSE rei tuala achian nu chu aron kalkha tuala tuna phei chuan tlo po ron tlo ngai talavin a phone call po achang du ta reng lo mai ni atan puite chuan thil diklo engemaw tak chaw omti man thiamin achian nu chu chhuizui dan ngai to atura an ron angin libi po in Angelai tho chin na te chu kolin achim budoi kwal chiam nu chuan anni po in a address thar chu an ron shil ve maya a kol ngal chat Angelai ngei chuan ron changin libi ori chuan achong hle ti a sha theibok libi chuan khunge ka fapa thlakhat ka hmuto lowasin tinge ka phone call po i chan ngai lo ti na chhuwa chhal ngal borbora ani chuan lo call che ka tum che abaka ron hmu thwai che po kan tum shim alom ti in afapa chu abiak tir zuita a chuta le chutianga afapa ne na hlim taka anin biak lai chuan apa mu meti chuan apa chu akau tamaya call chu atop zui mak baka a call non thei to reng lo bukani heta chia hian libi chuan ama thatapu ani wanga jilatan mekna a pasal ni ka chu alawla dam sen lulani ti le amirin em te pani chuan fing kherek takin an lo tal o ti rengani ti chu tu shilma angai talo aril runat na chan ber po bumle phatsan ani pialama alaka changa afapa an potlatel kher chuni in insurance company te chu abengal a pasal chu aladam reng thu shilin thil omzian dik tak chu shokphia tong in soima se twal tha thu boi wanga jel tang mek ani thu soi chu tu man enga ma angai saklovin tu kho khama in an oi der box silo atan pui me che pakhat lawyer po lo ni to chin chuan thuron pe in jela itan chung chuan tu man i thu soin oi don chuang lo MAHSE US constitution a double jeopardy clause lo chanin mi pakhat twal tha thu boya voi ni thiam lo achan thelo ti shikarla parola chwa dan tur ngai tola i tha wanga i tan to na i pasal chu zong mu in that tak ro shem na i tok thei to don chuang hleinem ati mi mai athu soi churo rumbiang MAHSE libi tan ero ama norkal tu chatak ni in phubala thei tur khopa ti sale ril rulam takpo a chakhle chutumin a be zui ta chau mai ni adin mun she thiam tak atan puite ho chuan arem dan danin afa papian chamte chu anlom sak ve china lom hle MAHSE libi ero anu ko ul de utlat a chan chu a zong pe a be ve fat na afa pa chuan alo she to lowang ti a hlawani chutiang chuan kumruk tal top jela atan nu in libi chuan parole hearing chu nei ve don ta in a chua ngei theinan atan puite bok chuan zona chan dan tur chani an shat sang te chu uluk ta ka shilin an lo chang ve hle ani a in buat sai chabukaniang board lampo in a deal na chu pom sakin halfway house lama parole officer Travis Avil na nuaya a khosa zui don ta ani ani chuan parola om chunga adan zom tur sang a na tur tuk chu chataka tho tur ti te manrua engma pai phallo ti te zandariat le achan ve ma a ho ngei tur ti le dan tam tak te chu uluk taka shil zuin dan zom lo zeu chuan direka jelathon let ngal tur ani thua shil chiang hlebok arin hlela aven zui chiam lo nana aril rudik tak thubri libi po in afapa chu enga ma angai to lo thu soin arum lam chu apan zui ta a inda felin achian no Angelai chin bok chu a chui zui le ta tlangwal pakhat chuan ron nai surin abe se mel le a libi chuan a in puitir shep no in chuak tura asom na chu ka parole officer ka shil photanga yang ka pasal ka tha wanga jela tanga ron chuak hlim hnol kania tin chang tamaya chu pa po chuan abe se zui lo chiang te asin achia nu ni thei om chena la chu tam tak hai chhuakin a khoi bera chuan ngi a chenang ti po chu sha chwa a har sa don nek mai zana chuan parola chhuak ve thau me che pakhat dan zom lo chu jelama thon kir le ngal wang ni donin phubalak tuma in ro man mek libi po hi a fem khur angai don chek viawani
afa pa nga itwa libi po na sataka in nga itwa in le lama abulo omlaw afa nungay ve tho parole officer Travis po tu shat pui silovin amato ka chuan akhwa lo harve le ani atu ka libi chu afa polu chin na naw noi sikul lama chuan vakalin afa pachin chu chui zui atuma MAHSE libi twal tha thu boy or chungchang lo sheve school director chuan naw pang him zok nan ti in alo pedu hau si lo beidon tumbik lo libi chu zana tuma omlo lai chuan kal chhale ngatin lelama Travis po in ala ho lo ti chu alo she chhuak ve chia bok libi chuan man mo takin afa pa record chu azong ngala ala humai thelo zui chuti mek lai chuan police lam ron thleng ve che in libi in athil du tak mu a alak rual che chuan an la ron nang ching chhal zui man mo taka tlan chuak ngal libi chu an zui chiam nu chuan an man ta tho tho ani Travis chuan ron la chuak zuin libi mela chuan tumru na thinrim na le phubalak chak na amu tlata wangin alaka changa thil sha tum chuan zot a sang sang te chu an zot vengyal takna a makhal hlaw mi a lo tak libi ero chuan chan dan tok athiam hle thungani intur leya a chwa chung Travis chuan libi chu handcuff a thlungin ngai ngam takin akal san ve maya MAHSE tlan chwa tum libi chuan theile theilovin motor chu a khar lir ta a ma motor phei chu tuya atla zui bor thil omzia a shat rual chuan man mo takin Travis a chu chulut ve ngal MAHSE motor chu lir thutin tuya atlata atlak hlum hlau Travis chuan libi chu a handcuff bun lai chu phel sak ngal tumin anila chuan asilai ken lai chu ngalin aron zui mai ngam lo na na silai a me pwa nu chuan him takin rale lama chuan a hleu kai zui then alua hliam na tak tuara ami ve lai tlan chhuatir zui bok Travis apo chuan pute chuan warning pe in zong mu thwai turin anti ani lela ma libi chu anu mutura zinin ahne na tanga poisa tlema zong alak nu chuan motor zona dora leng lutin EMI ya motor ladu ang deuh chuan le machang zuya aruk chwa afapade care file information mang chuan acha nu mingle social security number te chu guarantora amang zui mi bokani Travis san zon mo le nge tuma ma alak mek lai le lama libi po phatsan tu te chen na in nge a shat lampan chuan kalve mekin a cheber thleng tura silai ne na in ring taka doorbell a me lai chuan chu ina cheng te chu ami zon te an ni ta haulo mai an chen omte atang chuan thil omzia shazuin chunu chuan kum khatvel yamta khan gas leak wangin chung ko nu ber chu athidai to alom kami nu khan a pasal le a fapa te chu mundanga an pem zui ta ani ati a pasal chu athider ani satlia mai lova a mingle ani na zong zong te po thakin athil ti thupnan a chian nu ngei po chu thatin nu chui tur omlovin atlan bo zui dai ni ti shathiam chhauli bi chuan enge mo shat bel anei takin ti in chanchin buhlui te chu a highlight zui chiama article a chanu thalak tar chwa nunga milem intar chuan amit ala zui chat bok chu painting lei tu shat chwa chu a pasal chin chui theina chuna ni ti sha in art gallery shang shanga chuan aleng lu le ta a topa chuan har sa takin chu lem ziak lei tu le address kim chang a pasal ming lem le a chen mek na hmun ni bok chu a she chuak thei ta hlawani gallery a chwa san lam chu ama zonga zui tu Travis chuan laron nang fu zuin aman ma che in libi chu atlan chele thei hlau thunga art gallery a chuan eng takti ang chemodi in Travis a chu ashil hai ang reng viau bokani relo te nuwa chuan libi po in apasal omna dik tak chu thlengta in maktak main birule kim kitak po in alo khosa reng lo nun nuam satak ahmang mek ti sha takin ani na lem mang chuan hotel lian le changkang tak nein zanlama party lian tham tak abwat sai do ni inalang bok lelama Travis po in local police te chu phungbo ma somin libi thalak te chu ape a zon kwal pui ve turin angyen hial mai zana chuan libi po pasal party hwai hon na huna chuan nal taka induang in avakal ve a angai te bokin apasal po intizei takin stage ha chuan lonin lilam na chu achanta a libi po in chang ve in abe sang chhauzela mi ho chuan tunge ani sha tumin an ende hu to
chuta nik po in chu mei chia chu tu dang ni lovin anupui nge ani ti chu mu in ameng phok na sange mai libi chuan anupui ni thu chu walau taka soizuin single anga lo in chal zo chia ni ka chu a hoi hoi taringot mai ni ka fa pa min lak sak ma dai chang to khan ka chian chaber nen khan in lo in ngai zong reng to mt a zo chuan mual phau hlau nik chuan kai son ngalin libi chuan a fa pa om na chin chu a zot ngal kanun iti chiat ang chia khan ichunga hian ka tilet ve don tina vo zuya nik chuan ka thil ti te kha itana chatur vek zo kalom ti in soi thiam te chu atum chop chil na saviau mai bok chulai hmuna Travis a muthut libi chuan omrei chi ani to lo ti shathiamin naktu ka karon bia angche eng infiam na ma khalo ro man to lola itana tha ang ti in ain thiar film santa a Travis apo in ni ka chu libi pasal ani ti shelem lo party hwai hot tu ani wang chau chuan libi thalak chu entirin a mole mulo azota ro man na dang nei mek nik chuan ai ti na chang ve mial lom om tak main athil e na huna putar pakhat chuan libi chu zon mek ani thu sha tirin aman po atam hle thwa shil chata a pona police anon thlen walin chu pa vek chuan nihlia pe in chu wang chuan libi po man tok mi alavin abik bo thei phata ani MAHSE police driver pakhat chuan lo muman voin Travis chu ashil ngal hei wang hian ani po in mipui zinga chuan azong zui chiama MAHSE mipui an tam box sinen khonuam lo box sinen anu chu lo ta dain aman man le talavani atuka Travis chuan nika chu wa mule in mundang tam tak zinga ahnen kher thleng tura libi be char char chan chu azota a anila chu alo in soi marnal thiam hle a phone ri awang chuan in thiar film san zuin ron call tu ero libi ani tlat ani chuan afa pashwaya tlaidarlia thlan muala ron kal turin atia nik po in remti in huntiama chuan anin mutange libi in afa po omna azo chuan an pia dewa chumi panau pang chu kokin libi chuan apan ngal MAHSE thleng chep tia chu nau pang chu a thodai mai chu vele nik chuan ron bein ni khoshelawa asiam nu chuan in chung lama hnuk lutin kwang pakhat chunga chuan akhung zui mak mai alandan chuan khami panau pang libi man theina na chocha aman po kha afa pa tak tak ni lovin lemchang tura aroi chop mai mai ti na ani chu heti mekla hian libi man tum reng reng a man hlel Travis po in thil omzia a chhui chhui zui nu chuan thil ni na dik tak chu a she chhuak ve ta war war mai a pasal ni na dik tak a minga thak dan te po chu a she chhuak vek to ani lelama kwang chunga khung be tak libi po chu ron har chhuak ta in thil omzia a shat nu chona mang ang ve tak zet chanpui tu tur te chu awina tre chel chula MAHSE pon lama chuan eng mari chhuak thei der box silo lom om takin Travis silai a chu sak a ave tat reng chu she chhuakin chumi mang chuan kwang kalna lok chu akap chhia a zalen theita ani ngai to na film po putalau thin rim taka a pasal da thatuma hotel lam apan mek lai chuan Travis nen chuan in nang chingta in libiril runa beidong talutuk chuan a tra khum ta chiam ringota thudik enkim sheto ani wangin Travis po in man tamai lo chuan a na zo fel chak em zo fel tir ngei tum chuan ruwa man na asiam pui ta zo kani hemi nu hian Travis chuan nika chu a office a mule in tuna ani na dik tak chu alemani te sha chwa to thule libi chuan thudik a soi ngeya a sha thu te chu soyin approve na te a mu tir nu phei chuan nika chu zam ve ta in rem siam puina nei pui tum taringot Travis po in asom na chu du mel ang devom der velin maseng tin nge libi hi kan ti ta kang anti chuan kwang chunga akal nan wanga athi to ngei ring nik chuan athidai to kaphum bo mak to alom ativel pung pung chuti lai tak chuan silai keng libi chu ron pen lu ta thutin nika hlau thong lu tuk chuan Travis a hne na chuan tinge chut mai maya ati chul anila chuan silai keng tu zo kani sia ti zong pa kin chang du talo nik chuan min tha vai chuan ti in soi thai te chu tum ngial MAHSE libi chuan dan chuan mi pakhat voi ni tha wangin tu ma shem thei hleinem ti makin afa pa om na chin chu azot le akap du mai dona asya ta wanga mang ang nik po in afa palu mek na sikul chu ashil tange nge chu vele libi chuan thi tura adu lo thu soin ka shi om tor ang zong zong te kha twar ve turin ka du che alom atita a
a hmalama athu soi ka phumbo makto ti asoi lai lo record man Travis po in libi tha wanga man ani thu chu alo shilve ta chia mai chuta le akoto pachang ta nik chuan Travis a ngai chato lutu ka oma libi silai in pek tir thap to chukap zuin libi ngei po chu ka tuminatin ta Travis chuan lodang manin anin be zui ta chiama achung nung zo ka chang nikan ka tumlai tak chuan libi chuan silai lo met puak masathungin voi ni akamba athi chiang hle ani hemi nu hian Travis chu damdo ina shwai ngal ni in adam chuak lo buka chuta lom takin dana chuan libi chu nikanupui alani miaw wangin a hotel changtlung zet po chu aro chun zui don tina ani atuk lama libi chu Travis chuan afapa te sikula chuan shwain azam hle a alo sheto lawang ti te chu hlavin reife mulok ngam lawa kar chunga chut nu chuan a minga kawin afapa chu awamuta a lom takin meti po chuan lo la sha in ithito anti emokatia ti na lo ham hai tak zet libi chuan athiam ang to ka shilfe in tuna chuan ibula ko omle thei to alom ti in ama ngai le ngai to reng renga kumruk tal top shom taka hun aman nu in afapa meti ange nen mai chuan hlim takin anin ko azui ta vong ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to thenga min lo thir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule